Khawhai thlenga hi awm a. Umm khawhai dil lam a rui kan han en lawk ang e heti lai hi khawhai a ni a te khawi lai nge kawng aw chho zel ava ang ve te rawh umm a niang khing lai hi hmun mawi tak mai a nih hmel a khawhai amaherawh chu kan han kal lem lo ang a khing lai khi nuam em a ni chu ni chu tichuan tah hian kan kal chho vang a hei hi tlang a ni. Mak deuh mai chu tlai tlang chhip ah hian dil zau deuh mai lian pui mai a lo awm tlat mai a nih chu chuan hei pavement te umm mla in an ti chho va bialtu mla minister ni bawk pu tawna khan maw lo ti char char a ni chuan hei an lo awm nak nak mai a mi pawn tam an thahnem a. Tlaiah hian dil a lo awm tawp mai a ni a mak khawp mai ti hian tlang chhip ah hian dil lian pui mai a lo awm tawp mai a ni umm hei naupang naupang ho pawn nuam an ti khawp mai umm ti hian kan kal kan kal kual vel anga eh. Hei tlai hi ko tlang ko tlang pahnih a awm a nih hi umm tihian tlang chhip ah lehlam lehlamah hianin tlang a awm a chumi chu an lo khuap tawp mai a tihian thal va ek char ah pawh tling tlat zel mai a ni. Tui hna hi khawi atangin nge khawi atangin nge a lo awm hei putlan a awm zia i hria em? Hei hi an ni pawn an sawi fiah thiam chuang lo sih pawh awm bawk si lo a tlang chhip ah te hian tui awm tawp mai maw? Aw a kang ngai lo. Kang lo a a chuan a chhak zawng zawng hi phul nuam tak phul kan fanna kawng te hi an siam thlap ta maw? Ka mak ka ti em em chu hetia dil hi hmaan atanga awm a ni tlat mai hi khawhai dil han ti thin a ka pa te naupan lai te pawh hei dil te hi chu tlangpui thu in a thlang lam ruam a awm thin a tlang chhip a awm tlat lo tlang chhip a awm tlat tichuan tun hma te chuan a tling ve tho an khuap tho a amaherawhchu chu hei tunlai changkanna avang a nih chuan railing te. An han siam thlap a ti hian lehlam lehlamah ahh tichuan hmun nuam tak mai mi tena lenna hmun atana an hman a lo ni ta a ni tihian hetah pawh hian kan chho vang a kan chho zel phawt ang e aw ih Engmah gimbal leh eng emaw ka hmang lem lo a mahni ah kutin kutin kan ti tawp mai a ni tihian hetlai daihlim nuam em em mai a lo awm a hetlai hian thu a lo inziak a h i v aids laka i him theih nan Isua nen i thianghlimna vawng him rawh a ti a ni hei rin aiin. A thui chho ngei mai. Tin, a phul hrim hrim hi len nan an hmang a ni. Aw, aw, a phul hrim hrim. A phul hrim hrim hi a tawn tawn a tlang phul a maw. A thui hle mai hei a dil a pawh hi. Tiang khawtlang hian an sah thin nge ni anga sah hleih theih pawh ni lo ni maw. Tui kha awm tlat zel a. Dil hi lian tlat. Umm. A thui tlat. Khut lai kha khu ko tlang kha nia. Hei ti hian hetlamah hian mi len thinna ni vangin kan han chho chhin dawn a ni. Khawhai tlang chhipa dil awmna hmuna a kam vela phul velah hian in kal duh nih chuan ti hian a hmun hma kan han ti lang a ni a. A nuam khawp mai. Film channa tlak tlak vek hi. Film channa tlak ni e. Hi tlai te khi khi a nuam em em mai a. Ke in a fan kual thei vek a. Aw motor pawh lut thei a marawh chu umm hei a nuam hle mai heti lak chhoh hi a nuam zawk a tichuan hei a thlen hma hian ngaw dai nuam em em mai a awm a nuam tak a ni. Phul hian a daih zai khawp mai. Umm. Hei hi chu Bollywood film star ho pawn rawn hmu sela a iai awm loh. Iai awm loh. Ni e. Hei tihian hei pawh hi tui lakah te pawh hman tlak hial lo maw tlang chhip atang chuan. Umm hei hi enge putlan eng thing nge a rah te nei hei. Aw mak ve hei. A phul hrim hrim pawh hi a lo fan tlak a nih hi. Umm tiraw fan tlak phul hrim hrim vawiin hi ni sawmhnih leh pasarih umm hei ka thaw deuh hlawp hlawp a amaherawhchu chu min hrethiam ula. Ke in kan han fang a ni a ah khawhai tlang a ni hei hi chuan vawiin hi ni sawmhnih December ni sawmhnih leh pasarih a ni a sanghnih sawmhnih leh pathum aw ni e tichuan hetah hianin lawm lung a ti ta tlat mai a hei hi enge awmzia chempui chempui lem te pawh a awm hei a tlet tlet a maw aw ka ngai nun hlui zamual liam hnu hmanlai hmanlai an chang ta maw an ti a malsawma hnam te rual chhana ar bawih thuama lalzama. Umm Thlangliana kan chhiar seng vek lovang sponsored by K Rodawla and family phunni ni 24 sanghnih 21 e a lung a leng hle a nih hi ah tihian lawm inruai tawn te hming an ziak a boral tawh te pawh an awm nual mai. A lung let thlak dawn em mai a umm tichuan he tlam hi kan fang chho leh ang e khai putlana chu kal thei hle mai i in fit a nih hi motor hi kal chho thei vek mahse kan kal chho lo ke in kan kal a. A famkim zawk ti hian he khai tah hian thu inziak a awm a aw hlim takin aw tih a lo inziak a ni he. A tlang hian a daih em ai. Tlang in a daih lutuk. Mai a. A lo sial em a nih hi. Khawhai tlang hi maw? Aw a sial. A chhan chu sap ramah te pawh Blue Ridge Mountain an tih te pawh a awm a. Khi tlai tlang chhip te khi chu kan han kal tawh lovang kan hun neiin a daih tawh lo. Tichuan tlang chhip hetlah hian hei minister deputy chief minister hlui a tling zo ta lo ina a siam sak vek ania khing te khi mla fund in a siam sak a ni waiting shed an tia he kha saw khaw umm a kan fang seng dawn lo hetiang chuan tah hian ran te pawh an tla aniang hei bawng ek te pawh lo awm tlat mai khu khut a khu dil kha a ni a. Chu naupang an rik nuai nuai mai chu khu an zoom hnai deuh ange. Pan sen loh tlang a ni. Umm. Saw saw kan tlang hmuh tak saw saw thlanmual hlui a ni a hetlam te pawh hi hei fan tur hlir a ni a putlana tih dan takah fan sen loh ram nuam kan tih ang kha a ni tichuan fan sen loh tlang nuam a ni heng te khi a nuam miah miah khawp a khi he khai hmangaih te nen han leng ila kut inkai in inkai lem lo pawn a va han nuam dawn em. Tichuan hei a sir hi ngaw hlir a ni a heng ngaw te avang te pawh hian a nuam a ni tui te pawh hi heng te vang hian a awm te pawh a ni mahna tichuan hetlai tlang inah a zawm thlak vek hetah hian phul hmun a la awm a ni. Aw khi khirah khian in te te pawh a awm aw va han a va han lawm awm em umm vawiin chu aw a man hla ngei mai khing lai te chu kan han fang tawh lo vang heng hi putlan far a ni maw far thing an dah teuh mai hei. Hei far thing vek a nih hi. Tute emaw chu an insawi rem ve tawh thin ang a. He sawi rem ngei ngei ang. Ngaihtuahna kil tinah an hming te pawn lo khawl khawm tawn ve mahna. Sawi rem tlang te pawh lo ni ve tawh thin ang a. Dam chhung hun an hman phah ve dun phah ve mahna. Aw hmanlai pi pu te atanga hetlai phul hi awm tawh a ni e. E khai hei kan la hmuh ngai lo khaw hai tlang kan han fang ve ta chu ti hian kan pathumin kan fang a kei LR a Putlana leh Hmingtea ti hian khaw hai tlangah kan kal a mi tam tak chuan sawirem tlang te pawh an ti mahna a nuam viau ang pawmrem tlang tih te ngei ngei tlang ngei ngei tlang in hmangaih in hmangaih lutuk lem lo in melh sa la satliah pawh minute nga an awm dun chuan e Tin tih tauh tlang pawh a ni maithei. Tih tauh tlang. Hlir ho tlang pawh a ni maithei bawk. Motor chuanin a kal chho vek a ni hei maw hei. Kal chho vek hei. Hetlai hi kal chho vek a ni. Helai han hmuh meuh chuan foreign kan ngai bik lo tlat mai a, Mizoram hi a lo la chhuan awm hle mai. A va han nuam tak em. Bollywood film star ho pawn hmu sela hei hi zawng a nep lo vang e. Umm a lawm awm e. Ti hian kan chhuk thla leh anga kan haw tawh mai dawn a ni. Hei tah hian thlan a lo awm tlat mai. Eng nge ni en phawt ang aw. E khai. Sechal. Sechal a tih na nge nia nga tlang hming ve deuh hi ni eng nge nia. Hmanlai lungziak reh reh hi. Sechal a tia nih kha. E lungphun na sechal. Ve phak tih na ni. E e. Buh sang hnih a tlo chhuak ve. Aw buh sang hnih. Hei mihring lem hi tian an ziak zel mai hmanlai hian thlarah hian. Tichuan hetah hian hei in chhiar thei loh takin Tinchhama kum 81 thihni ni 12 thla thum sangkhazuka 47 Renthlei a ti a ni. Ruai vawi 28 an theh thei a, buh phur 200 an nei. Sanghnih zawk a nih hi buh buh 2000 a thlo chhuak. Lungphun na sechal lungphunna hemi lungphun nan hian sechal an talh phat tlat mai a ah a fapa Haudala ni 15 thla kua sangkhat zakua 41 a ni eee a lungphunna pawh rei tawh hle mai khi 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 tlai khi kan kal tawhna kha a ni e. Umm ele kan chhuk thla leh ta khu tui kha a ni tlang chhip a dil awm kan tih kha a ni a. Khawhai atang chuan han sang ta khut lai khu khawhai kha a ni umm hei an lo picnic a a nuam hle mai. Umm hei hi nakinah. Umm hei le kan lo kal ang a aw kal mai pawi lo ve hei dil kha umm hei kan lo kal tlang lawk ang e e sangha e khawi hei a chaw kan lo pe lo nih saw hei heng hi sangha ho an ni e sangha sangha tam mai. Khu khu khu. Sangha sangha. Aw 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 hei hei. An rawn pan sup sup mai khu. An khat lian na tur. Aw kha e khaih khu maw. Khu e. Naute chaw pe a aw an rawn lang sup sup mai e e e. Khaih an va lian tha ve khu. Va lian ve a. An va tha suau suau ve. Umm hmui te khu aw mawi a nia. Vawk ang an ni an vir riau mai khu. Aw khu e an tam mai an tam mai. Chawpek chhung chuan ei pei ni maw. Sangha an tam ngei mai khu. A sen hian ei chak thin a ni chuan kei chu elar a sen lo hi chuan ei chak. A sen lo pawh khu a tui lutuk chu chu a ni mai sawi tam vak ngai lo. Hei Putlana pawn a en hnai bih hnai khawp mai. Isua pawh khan sangha kha chu ngaisang alawm tawh. Ni e. Hei hetah te pawh hian hei lang ruau ruau hian an khat phei vek a ni hei. Hetah chauh awm thu awm lo. Chuan hei a kamah an awm a khi tlai khi kan han fan na kha. A danglam na em em chu tlang leh a hetia tui awm hi. Chhum khi chhum khi nalh zia khi chhum khi. Saw tlai saw tlai biak in saw maw heng lai hi mihring an tam vak pawn a lang si lo a biak in lian pui mai a awm a hei hi chu a tlang sang laia. Khua kha a ni a, hei tlai hi dil kha a ni daih mai a ni han sang lutuk chuan a khawhai khua pangngai taka kha chu khutah khuan a awm a ni a kal tawh chuan in hriang chu kan awmna a chhip veng veng khawp mai a aww an haw tawh dawn nih hi aw bye bye umm. Haw tawh hlawm dawn a nih hi e khai umm haw sup sup mai keini pawh kan haw ve tawh dawn a nuam hle mai a nalh lutuk hei tawtawrawt am ten an ti vel a ni lawmawm em umm saitual kan thleng e. Hei an bazar te pawn lo la hawng thup mai. Nimin chuan an khar vek a. Aw nimin an khar vek ni 27 a ni a nimin kha hnih ruk a ni a. Hian Saitual kan haw lampang a nih hi. District headquarter. District headquarter MNF sorkar in an pek kha a ni. Aw.